Afghanistan ramlama khovel mit afuk thup lain Afghanistan rama thil thindan chiang jok kan hre chho zel don ni in alanga tuna hian hmeichhe chanchin bumi pakhat Afghanistan ram matanga tlan chhia chuan Afghanistan rama thil omdan dik tak asoi chuaka arab thlak ang reng khop mai the last morning news chanchin buwa holy makkei chuan he chanchin lungchia thlak le danglam takhi ziakin Taliban-TEN Afghanistan ram zaw zoka thuneina an chan nu lok khan khopui sang sang kalkualin in tin chu a in dota lut chuakin hmeichhia kumsom pangachin chunglam an VAI ni in na soi makkei chuan ani chu awan neya Afghanistan rama mazar-i-sharif khua achu asan theya athiante engemaw zat chuak ve thei lovin an oma tuna hian thlabar takin anum mek ni in asoya Afghanistan rama hmeichhiate hian zalen na du in thei top an chuati ka hria an thei topa an beina chu helpol te kut zum tang che zeu awangin omje nei lovin omle tamaya rilru anadu khop mai ati makkei chuan kumsom palimi hmeichhe pakhat chu kabul khopuya a om lain hmuwa chu hmeichhia chu kunduz khua om ni in lekha zirnom TAM doctor ni tum ania masekar masa mai khan an khua atanga hruai chu ania kabul khopui bulvela khoilaya mo an reng mek nia a hriat thu soya Afghan hmeichhe pakhat aming fariha izarpo kuming mozat liamta a mel hriat to Afghan hmeichhiate har satna tlang au puya an zalena tura thei top chu tu ani thule Afghan hmeichhiate torna chu khovel hriata apong chuak thina ma se Taliban-TEN thuneina an chan hnuwa amalak na hi ti top ani ta a ti in fariha chon pon nama ka thian te chon kan ram chua san mai turin sil thina ma se ka hmeichhiat puiten har satna na satak an to laya kan ram chua san chu ka thei lo thu ka sil thina ni ti in asoi fariha chon Taliban-TEN in tin lu choin hmeichhia kumsom pangachin chunglam zong chuakin NUPUI tur an thlang thin ti asoya tha engemaw zat liamta khan badak san khua a fariha thiante ina chuan Taliban te chu an lut ani Taliban-TEN heng hmeichhia an hmu te hi an pa te hna NUPUI atan dil ve thawa ma se in fanu hi ka NUPUI atan min pero ti chu dil na ai ma in thupek ania fariha thian nu po chu apa hna NUPUI atan an dil ve tak nga a phal le phal lo thu asoi chuan omzia nei lo an dua an nei don ani mai NUPUI atana fariha thian nu dil tu chu Taliban zinga an sa kho ho tu an ko ran hruai tu mula ania mase kumsom ni le pakhat mi fariha thian nu chu an hruaya an mula chon NUPUI atan an nei lo chiang le a zantin mi panga lain an pong sual thin ni in fariha chuan a soyani chu tiang thila thlen hnu chuan chu hmeichhe khongai thak tak hring tu pa chuan district governor hna thlenin malak pui turin angena ma se a chan na hmu chu engma ti thei kan nei lo ti ni top mai ti thei aw mani chuan ama apa chuan ati anga yang ti chu an chan na ani ti chuan apa chuan thiam dan dan mala in tuna hian a fanu te nen chuan an tlan bo ta anom na chu fariha po in hre to lawani ti in makkei chuan a soi Taliban-TEN Afghan hmeichhia andu apiang NUPUI ania andu duan khosak pui tura an hne chuna chu tuna hian anasale zola achan po tunma a Afghan hmeichhia te kong then khata veng him tu ni thin nei to sipai te chu Afghanistan atangin anin thiar chuak to a Afghanistan hmeichhia te chu hlau le khurin anum mekani makkei chuan ati makkei in the last morning news a azia dan chuan athian fariha chuan Taliban-TEN an danglam to a an nun dan an thak to ti soi thin ma se engma alain thak lawa angai rengin an lanungani an lain thak mi lawa anin thak ngai lawang tharum thona le Taliban te hi thil in som ania mi tha chu an nun phung ania mihring dikna chanbo ra be hi an ni tin nun dan ani ati top mai makkei chuan Taliban-TEN Kabul an lak nu Afghanistan achu asan ma a thil omdan soin August ni som palizana ko omna mazar-i-sharif khopui Taliban-TEN an lak nu khachuan thil hi adanglam ngal veka
he khopui hi khopui nuam tak ania kongpui a hmeichhe tam tak hlim tak le thamuang takin an leng thina ma se in rini zan kha chuan a re ngoi ngoya rau san khua ang mai ani to a pona chok chun hmeichhiate chu an tak sa them po lang lovin puanin anin khu vekani atibok hetiang hi thilom dan ani lain Indiaram News Channel lar CNN News 18 in Taliban thupuang tu an spokesperson Suhail Sahin an kom na hi ilota lang te ang zona Afghanistan-ah ne na in chana tangin kar khatlai aliam to a chuti chungchuan sorkar in lasiam theilova in pol ayo te chuan vice president lui amrula saleh te an behiala engtin nge tu na in din hun hi imu engchen nge sorkar siam tur hian hun in mamo irin sahi na chana o kan hun man reidan le mi kan ron zau zia hian sorkar siam kan tumna hian Afghanistan mi poimo le politician te chu kan sorkar a hian telkim hle kan tum ti atilangani sorkar tha huap zo sorkar din kan tumani nilo se tu ma ron le biak kol kan mamo lo kabul kan lu tirni khan sorkar thar kan puang hal thei rengalom mase chu kan du lova zau taka in ron kha tha kan tia kan lampol le lampol te po ron vek kan du ani sorkar thar hi kan puan thei thoi ka beisei zona India chuan Afghanistan-ah hian mipui te tana chenfa kom tur project lian tak tak kumtam tak chuang an lo thok to a kongpui te tui khua te parliament building te po an lo siam zo to a mase tuna hian Taliban te hian India ne na tho dun chu adu to lo ni in soi ania he hi adikem sahi na channa India in Afghanistan mipui te tana thil tha ati sang sang te hi kan ria an hna la zo lo te hi an du phot chuan an zo theiang kan du lo chu sorkar ma sa tan tu te kha an ni kumsom ni liam ta chung le vo in thla kan du chu India po telin ram zong zong hian Afghanistan mi puite an ko ngai turani a mi puite ngai dan an ngai poi mo turani ti hi ani sorkar lak tak lo om janei lo kha support lovin Afghanistan mi puite an support turani kan ti ani zona khothangram mi pui ro re na sorkar ang kha Afghanistan-ah hian om ve don lo ti soya ani chon in thangrama mi pui sorkar ro re na tur anga sak parliament building hi engtin ngai ti don sahi na channa dan pui kan duam thoi dona sorkar kan siam felvele dan pui duam tu tur committee kan siamang he building hi man tangkai na tur tam tak alo mang chu zona Taliban-ten ro rel na in chan hua hian hmasawnna eng emo kan hmua ma se hmeichhiate chu na tho in la phal sak chong lova gasni hmeichhiate chu jeans ke kor an hak wang ringotin vuak an nia zirtomni khan mihring dikna chan vo bo chet na thu buai som pasari lai report ani boka he hi tun lai khobela thil poi lian tham tak ani ti hi ingai dan ani em sahi na channa he hi chu thil thleng veri ani deuh bera siam that thuai ani ang kan policy hi kan chiang to a hmeichhiate hian Islam sa khodan bo chelawin na an thok theianga lekha pon zir theiang thil dang hi chu lian tham om lova ol som taka siam that mai theiani policy puiber kan duang to a hmeichhiate hian lekha an zir thei dona na po an thok theiang tu tan ma lungai na tur om love zona politics a in hmel ma te ngai damna in pon hnuah po Afghan sorkar na thokte chu an la hlau thong hlea ani na taka chon sorkar na thokte lisi in siama an in omna in zong chuaka tunhaya po in thana thenglai video te chu social media lama mu tur ala oma hetiang til hi engtin nge in ti don in sipai te hi in thunun zo lo ani berem sahi na channa sorkar na thokte lis siama an in zon chu chungchang hi chu thudik lawani kan sipai te hian engkim an chui chianga bo chetu te chu an chung thu rel sak an niang kan policy hi kan thlak lova kan thu anga om turin mi zong zong kan ngen chau zo kani kan thu zom lo te chuan remna an to kang zona sorkar na thok tam berin tha an lawa wangin na an zom ngam lova tuna hian Taliban te po in sorkar in mamoa
airport atanga mipui mongo sang ngai to in na tho tur tam hle a heng hing tin ngai ti don sahi na chana ramdanga kaltum te chuan le khapoi mo an nei angaya visa an nei angai boka chutiang nei te chuan airport a harsatna an tok lawang heti lai hian daesh isis member te chuan khothlang lampan an tum ti thom kan ria chuwangin airport pan tum te chu uluk takin kan en tikani zona avoi khatnan Afghanistan-ah Taliban du lo na lantir ania hmeichhiate chuan kong an zo a hetianga an ti hi khovel ramdang media te bum na nge thilom dan dik tak hi engtiam ma chon ngei tum sahi na channa hmeichhiate na an tho theina tura boruak tha siam hi kan tum ania mase muslim man niangin mayan khu tur ania chuti chungchuan na an thok thei harsat na tok an ni chuan an harsat na thlen na tur WhatsApp number te po kan ti dar to a chuta chuan an du apiang an soi theia an harsat na chin fel sak zel kan tumani zona Taliban-TEN hian Indian engemaw zat an rubawa ma se chung te chu chhuale to in khim takin India ram an thleng le to thowa in ram chho san du te tan hian thu cha chiang tak a om angai ti vem sahi na chana hei chu adiklo kidnap hi a thlen ka hrelo keni chuan embassy le ram palai te chungchang po kan ngai to a rom man na po kan nei vek to khang Indian te khan le kha harsat na an neya hun rei lo te hren an ni chau ani kha kan thu tiama kan dinga rampo na tang hian min soi chiat tum anom renga heng ho hian thu dik lo mangin an thei angin min soi cherang ani chui chian an dol lo zona Afghanistan ram chunga hmasawnna na sang tho tum ramdang te ta na i thu cha i soi theim sahi na chana ka soi du chu tuna hian in do na kan zo chia kha chu kan hnung lama kan da to a bung thar kan kai meka heti lai hian Afghanistan mi pui te hian tran puina an mamo ani ram tinin Afghanistan ram din tharnan sum le pai thlengin min tran pui angaya tho ho na tha kan nei angai ni Afghanistan mi pui za somsari te hi mire thei BPL ania kumsom ni chung zat indo na le thi sen chuan na ram kan ni wangin ramdang tran puina kan mamo tak zetani zona khoya nge Taliban roi tu luber mula akhun zada hi sahina channa aron chok thoyang kumsom ni chung zat ra be in kan oma chuwangin mi pui mu lawa abi ru kha angaya tuna chuan aron chu ahun ve to a in lan thoyang media zongsong kangen du chu Afghanistan mi pui te zinga in thender na thlen thei tur thil tilo ram ro u ti hi ani thudik chau puang chok turin kangen ani